Mei ni khata Hyderabad aboral Zonunsiama chu mei ni nga sangni le somni thole ni khan vuiliam ani kan shechu angin Zonunsiama Bethlehem tlangwal chu mei ni khat chonulam pangkhan Hyderabad aborala ruang hi Mizorama lak nge ni se ti in achung tele shanrol thaten rohmanna an Siama chutiang ang chuan a thiante pathum in ambulance reitak an ron chuan pui to a khotam tak an ron pal tlanga vawiin mei ninga zingkara hianin Vairengte an ron thleng hnai to nia hria in Bethlehem local task force te malakna in task force member mi pali le achung te lama tangin apapuya fapa le kei kan vain mi paruk Vairengte panin kan chukla a zingdar nga le chan vele dar rukin kar vela kan chuak chana tlung takin kolosip kan thleng thla a tuk chuan tui tak milo buat sai sakte kan ei nuwa Vairengte kan pan thla le ta zela chuta kan video lak ang te tin veng chung kan han thlena task force te na ruang an lo buaipui dan ang chi te video kan han da a thui deuh hleka kung kan ron tlan na te a thui deuh a tin duanga video camera te han set fel kha ani chia lo deuh boka chuwan chuanin en tu te po in lo hre thiam ta ila then han hmu nom lo deuh te a sound han chiang tok lo lai te po kha thilom thei ani a chunga te po chuanin in hre thiam na kha nei tlang ta ila kan thei ang tokin akim chang thei ang chuanin Vairengte atanga Bethlehem veng an thlen pui ruang an vuiliam thlenga kha video kan cover ang chin te kan han tar lang don ani tuna hian mei ninga chawmadar som pakhat le minute som ni le pathum mani a Vairengte check gate kan thleng to a tuna hianin Siama ruang ron keng tu te baga an ron thleng to a tuna hianin local task force rohman na in veng ayo lamkal anin Siama Vairengte check gate vela kan om me kani task force member nangwal mania u opia ilaya hianin puchul lawale kan chairman kuma liraten ama tunan dinala hi disinfection chamber COVID-19 hian ata hianin motor ron tlang chawat Mizoram ron lu tur piang kha an lo phu thina hemi asira pipe atang hianin adam doya khan ron tichhuak thina ni ilaya hianin Siama ruang ron thu tu ambulance te po khan ron tlang du tanga an lo phu don ani tuna hian kan hak mek Siama ruang po aron theng don to tuna mi nunga hianin disinfection aron tlan lut don ani anung le ambulance an hunga ma bangin an back there le ani kan duty ten Siama tolo thenga dar som pakhat le minute somli le pakwa ani hi disinfection a bag thale mai don ani hey Johnny oh in sao to em in van fel ve a hey Johnny Upper Republic veng lun ang vala niya la hianin disinfection akanan han ka pasunga sonin kan nulate pa ni po kha an omani
khan an khu zawa he tila hianin an ran chhawanga hian ti fel ngai te an han check ve langa chin zawa chuan Vairengte khawchung lama kan lut chho thei dawn ani driver te mel kan hmuh thei ten ni dewa ngan duty fel tak te na nó ngày tua fel sak dung zunga la mom hle ani screening an dei ve do ni Faking ấy nè, nắng mà hun môi, faking mò, Aizawl nula faking này hết à hiện nên hun môi khobel nula khá oma Siama kota, chén pui tên này anh đi, pani hi, Johnny po hiền pula khá là chén khí na, hiện anh chén pa, adu nào pa ruang, kilometer sang nè, zariat về anh rồi, chuan pui anh này. Driver in bulatan dona chuan second driver in azuyenga anni hi mimalan ti zowa fake enge in ran chuan chhona Xiaomi ti per emaw lo mo chung bel chu in pachang le mai in tua ra phê thế mày tàu lỗ mò mà tôi là tên đồn mua thẻ han in chỉ bay nóc nóc tập hoa sa có mà se xem sĩ sĩ làว่ากันin sát thiam anh em chứ thấy lutuk kha san chuang làว่าhết ya an mel te lo hmuah lo don son hi nei deuh ber ria sarkarin duhdan te nei sĩ sĩ wangin an mani hi chuangin lainat viau ma ila lo ti vak ngai na kha om hri si lowa tilai hian la zo mai tur hani lowa bi anti zo hianin ti lampanga le lampanga sonin an line check le te nga ya hi protocol pa ngai taka oma chu chu kan zom kha anga ya ni he tilai hianin hun moi homa hun moi an ti chenge hun te an ti mai huni an ti deuh top mai mo kum no pang te ni chung si in tiang hianin hil ru puitling tak ten han puwa mitam takena kan thei lo tur te ni a in taksa te chu kham ve de wanga ta ro in zep de wan yang a in tiang a chuan in a rei e mai a kham lo thei don lo wani ni pathum hi heti en chuan heti zong hi an ni an mel en po in an la no pang ti hriat khop mai hamar ro chu ti hian an hun le an tha tam tak seng in an mi zo pui an thian pa Siama ruang an ron hon thleng thei ani mi tam tak chuan in hetiang te chu kan ti ve the lom te po kan ti ni mai theya amai ro chu tiang ang hi thil thati hi kan in choi moi tur ani kan ti lar tur ani thil sual hi Nizan te po hian in a thleng na sa to chung chuan social media te po hi alwa ne viau thin ani chuwang chuan tiang anga mi chuan om le thil thati te hi chu an ni lo po mi dang te po an ni a rofela te po ani to kha tiang ang khanin a thalam pang hian in kan chanchin thar te po hi lua sela chu chu kan nam tan po nakin sela chang thar te ta na en ton tur mu nom kha min siam sak ani chuwang chuan thil thati an om a rem chang an neya an ti ani hi chuan in
enjoy moi zel hi kan ti tur ani chuna thing pin ro in sok ti na son siêu sạc son compound hmuah hi a ruang an ron thu na ambulance kha ni ya chunga hianin ei mi thil pek te eng emaw te pawh chung lamah hianin phone te pawh lo awma an rong kal na konga amani thawmhnaw baka mi hrangin ei tur ten lo paia chi te ang chuanin an hmang ani ambulance khoi lo hianin an dak lut chinta ila ati anga hianin zin kong thui tak kha mi pathumin an ron hmang ani Siama ruang chu ne tilai driver thut na hnuai deuh sia tilai ah hianin da ania kina Vairengte huna task force lampanga an hruai tu te le doctor ten an phoranga an buaipui don ani 많이 나 너무 너무 한테 봐 안 doctor 이런 거 돼야 이 리포트 지하고 생각을 해야 돼 아니 인테리어도 또 좀 있는 거 같아서 그러네 I think an mani chu 많이 좀안 address 인기 막사 control room 간 필요가 주한 control room hian khobe lampangte khozo lampangte apari public khawa information an pele effect to na an thalak ne an gui so dikhan an ono to no fit ma ale no boi pi men so ale kan sia dikhan lo pom kan lom lutuk ke khut lama khuani kha Vairengte police lamin Vairengte police lampangin hei pangpar an lo hlan ani Siama kuanga da tur ala bom thin khop mai mi zo ni anuam thine mani theina zona pianga an ni hi motor an lut le rak thleng kan han zui ve to ange Adi kita kan mulai don dia. Motor ambulance kan matlan ki Hyderabad Telangana state atangin kilometer sam hi zariat somli pakwa vel aron kan to Siam te ruang apura tin ama buaipui tu chian te na tho pui te me chia te pani le mi pa pakhat pe om po soi loin thui ta khan ron chon na ani tin ambulance Zora mi puina ngai ven ania entika nge lo thenang tia Siama nu le pa chung tena ngak lel boxi ama ero chu til nga lel om ni boxi lo tia ang
เราเข่งฮารันตีบอกสีเราเข่งถอยเส้นตีชวนสีเราครับอันนี้ไอโซลเราหุ่นตัวที่เราทองบอกสีอินเบสบอกสีอินตัวน่าเฮียนี่เราหักไม่กันนี่มาเฮียนี่เฟล็กดุมตารินเป็นแค่ local task force มาอันช่วยambulance na suya ato ta ke ni kalve thung ani le ni re ngom do lo ko vela nya ka trap dang re ka don so lo o ngain ka tra tarang len lai kan tlai pui Zonunsiama ruang Hyderabad ṭanga lon kal kan lo hmuah ka hai pampa te ka puan te le ral na sum te angin kan lo da ko ma he hi ak zung ni sela chuanin chel khap lai lo hin an tan chho le zung mai tura ngai tai la change kun rei ta kun kan mang to hun kan lo hai pal dawa min lo tha thiam ula som pahi le chon vel tin kan lo in thil dara man sa kan vai sai ai hmain lo then thut maya Vairengte join emaw suai tu te ho nia alo mom thuyền khop vậy hei ton amai che ke suai tu te je dei na suai tu te la khatan suai tu ten helai mu da hian Kangwal Zonunsiama Hyderabad muna baural ruang lon kal so lo hua la lo ti khot lai lok na kan nei chel rei zo kan tum lo Nizan ko ngathuya tikhan kanin han zo chuan bil khot hier khot chung han lut chan do ne tuna hian chonu dar khat le minute somli le parukania scholarship khochung kan lu chan me kani scholarship ba hianin hruai tu then khat ten lo thaliam ve lok kha andu dona luang taka kan kal chok thei ni chuanin dakar thum nu vela chuanin Aizawl then thei kha kanin be sei ani yang itu ten ingin makan makan lauk manglok orang boleh local council chairman le task force chairman kuma thira ne na losip dia kon local council le wai meten athana party te ani dong e pang party lo hlan ani tuam nak wan tur te po an lo pe poke lo em ole kan no poke lo me kan le phal zel do na ni đâu còn ta phone mu no
hianin nge a khuna tur puan ani mo le pangpar te pon lo lan don ani mele Allah. Buaipui làm lắm lâu trễ nụ hầu tê tar ni le minute nga ania thingdol nga hian kan lut le me kan ni tar ni le minute som thu le pali ania tuna hian kon pui ko chunga kan dan me kan ni Aizawl lam chanchin mi kan zot zela theng chho nai ve biao to zele kon pui a kon pui veng thar VC3 lamin voi me in có lộc mong kỹ đây cụ e lùng thị oi vân lom em task force tech này cắt lom lutuk ke Hãy subscribe
cần thi ruang thei chưa cần hay lung lăng cần vai chun lệ dấu nàng dòng thei anh na phăng mình dần dần lùng ta ya ai bal la te no te ni hi kan lo me o ka pe lùng dai kon ta kan ya tu na hian darli la ve lo de cheng sanga chho an lo sem bok ani hi kan lo me o tama ai task force lampo kapi hianin halo pe ni hi kan lom hle mai ai tama hianin dai lam ten atuam na tur puan ani chu kan lom to ke kapi phir an lu don nai to ke min khuwa atlai lam deuh to kho en la ya kan ruang kalpui ate in chin fel dan te sham kha an be sei deuh box sia tu na dar li le minute so mani ya chu bang suan kong te alo chho lo deuh bok nen ambulance nam pang te ko tle men an speed vele thei deuh ta boka rồi tụi tôi làm có ăn mặn ngọt ta đều véo mấy lâu lần ta Anakan nun hlui achul to kadonin om kho ahar nge chung kim da rang le lai ni te zong kha mualan liang malai
khôi task force thế là lẽ MHCP đánh lộn luôn tụi cái lia có ên lại à anh đâu khác anh ăn đủ đều xia in vui ha thì khang ai đâu xia mà con chưa alle là bom thế mấy thì là mình đâu Vairengte ạ ole là bóng chuyển khóc mấy tiền gia đình không hỏi thế đây là tu thế anh sẽ mấy buaipui tu Vairengte le anh có được suy thu thế người ta tên là nó đi anh yêu le cầm lộn được cái chom pui lamah tangin kan kal phei zela zema bok rota World Bank lamah kan lut koi phei don ta ani ti hian hilai hian World Bank rot lamah kan kual dona lo lang ut to Siama te Vairengte po lamol moi so ani maya te po ta son omani a hoda ne ro adang ta de do na ni tuna hian darli le mini somnga ania hey BS farm bula chite le bula khanin kan han ding le tun hi kan chol nung ani to do na kan nula hote pot le min han in P5 ve dewanga tin mi palampang te po kan han in beng fa ya chide ang chuanin veng chung kan lut to do na tuni kan hun nung kan chol nung ani to do na ni chuang takin pathian in min shroya hey Johnny atle asiante ho po in an thian pa ruang mun hata ka changin ei Aizawl han ron thena aro pui kan tia kan lom khop moya ini po hei kan task force lampanga kan suai tu tele kan local council chairman howin heti ang hianin kan juk hmuah ka Vairengte ya tun hi kan theng theya tuna hian theng chunga milong hak me ka tuna hianin hanin ti fai na hun han relax luk na hun kha kan hanin siam sak luk ani san chu an thian pa ruang te lata ka changa ron kalpui ten ni a chunga chuanin mel mu nom lo le khati ang chi te po kha om ve the ni a tiang tan te chuanin kan han chol lailok luk ani see
chak khi than mol ram mania cái tiếng lại hiện Siama te po hi em phum na tur ni don ani em kai mol chhom ya hian a thian ten an mo phurna hlenin ei chen hi ron suai to a de mi pui te hi a thei chen china task force lampang hianin chuak damloh tur chuanin an ngena chuwang chuan complete lockdown besam veng chunga an buanga mi an tam lutuk lo maithei ani an chung kwa te po oime hol avuina hun an hman na tura lo omlok sa tura ngen an ni a ruang vela hi siluya task force member ten an han la chuak anga chuti ang chuan in kuanga ten khung fel nuwa oime hol da lu tur pha ani don ani ni bethlem bank thang ala ni zela chat deuh thlengin chhul deuh na kalom dona ambulance po tlang zo tura chuan be chei pui phot teang tilai chhul deuh hi ni a atlang thei do ne bethlem veng thang area khala ni zela an kon pui an kon taxi bel omna china kha kanan thleng chawa bethlem veng lai biak in ani a kimi chak deuh mai chang khian bethlem veng ani to don ani chu siren ri chu mi tam tak tan chuan thin ti chhong ani ngei don ani veng thang lampo min lo duty sak khapa complete lockdown kan venga rong om chung kan task force ten am tuan min ngai poimo saka an venga changa ron chhotur an lo dang ani hian bethlem veng area a kan lu chho ta chi ani na mun tur hall bula kan tlan chho do na kan tlan pe langa a chaka silui a existence zol la ya wang buaipui hi nei tur ari do na ni an ma ni Siama te in hi chu ya kan han khena kan ding lam pa be hian ani a da hi a vui na mun tur oi me hall chu ani a he building hi ani as cross the minan lo buaipui hala dan tu rem chi te po dai bela kan da top be chini ka kan chang na kan ti la hian in task force ten rom man lo Siama na kuang te po no pe pelsa tian ani a medang po local phalsia de lawat hianin ina changin an ron thir maya an chung te hi hola anom vek to a so tilai som motorin an dang chat boka chuwang chuan tilai hi tu ma chim boi lo turin bethlem local task force te hianin ma an la ani lâu cà phê ngal đó na thì hiền
kan su ka chu chuan kan su toy te ta kan ni la tanga tlai har te le arun zui tu te present te ni toy te kan ni na chu lu chuan khola hu turin kan ni thadon ni lam in an lo kap ngal vek ani adam doi rimpo a hriat thei a tak that mel khop mai lai hi huang an da na tur ani a hian a mel po sung te ta na hmu thei turin dar thalangin an lo siam sa dia ma moi takin tin tim khur thula rei tak motor ron kal to te ni wangin emaw vur tuite an put thei ni a chunga po chu a chung te po hi lining thatak nena siam vek ani a bethem Vairengte an thei to pin an lo in buat sai ani du to kila chuan kan task force te khan simple khan han sa hiula chuan kan force te khan ni ruang tama po bazar lama changa ron chungna turang chi po kha an lo dang vek boka tin ke hian in sui lo da vek boka lama hianin ten sui mi te po lo emaw hian ruang song bol lai velte betam zo kena an mu thei lo turin an zar hlia dawn ani tunami hi chu task force lampangin kan mui kan tum deuh bok nen o po a fia thei to lo ve mu an rem ti lo chu bang chung ke ni point hei chu kan cover lo wanga hetla hian pushet puya a oma hian kan zo zuk mai nga engtia angin nge hemi eng lo tur hianin bethlem veng hi kan in buat sai dan hemi a ruang han song bol dan tura hian ti kha toy te min shil theiam hei ruang lo them don dar nga tang khan veng chu kan lockdown kuan ani a veng thinom local task force sang khan min lo pui boka veng chu ma motor pakhat ma lo lu phalani lowa lulu palalom takin tin sulaya son police motoring kong block ani a la hian road block se mani boka chuan afuina hian afuina oi me hola nei ha turin ya tuna hian kuang nga anda lut meka kuang anda lut huwa thil bek na hun te ro ruang ran sui tu te la thlan lak pui na hun te siam ani anga tin so chuan oi me hola fuina hun siam ani dona tuna hina chu da hi ruang lo thlai hian tu ma anom phalani lowa oi me hola afuina tur hmuna achung te anom lok vek ani chuan hian oi me hola kan chuk thang ko khani fuina hun program ma hmanga chu mi hnuwa among changin chung ko thalak puina te hman ani anga chu mi hnuwa than mual lama fui tur ani than mual lama than laisa au vek to ni alo mom hle mai thei to pin an film khura bethem khodang choi tu te le task force kan an ti ang chi te po tim mi pui te po in thun oi tha em hei tuna hianin ke ni ruang kan an muak kan ron thlenga tuma hi enge minol pui kan tiang chi ang kha mu tur kha an om lem lowa hi engting eveng mi pui te hi ngen na kan siam da na kha ke ni po hang kan ron shep phachi lowa helai amhula hmula hian local task force te le police le magistrate te lo chu om khalani lowa kon chu te chung te ero chu te ma song chu ma chu ero chu ruang tiang buaipui na hian pakhat man om khalani lowa ani carefully veka chuan a ruang kuanga kan thun lai te le thil dang poi mo ti lai song song hi a then oma tang lo thil tu te poi dan hu the lo turin sipolin hian hung vek ani a tina motor hi disinfectant na ka lok vek ani bokani alom om hle mai mi pui hian thuan oya information kan thuan huwa chuan helai mula po lo thiran om lo watin thalak chung sanga po official cameraman tu ruat tele media ti lo chu thalak thal ani lo thrim bok ala mum le me mi point thun oi tha ni na hriata hun chep takara hun lu dek min pe gan lo me ni china pushet puyaten an soi tong khanin hei chunglama thlir te point an hmu thei lo turin chunglama
thlir thak na po silpolin in hlia ani a tin hemi motor phen lama khianin an che a anung lama tangte po a mu thei lo turin ti hianin kan pa te hoin kan venga ruai tu lunten ti hian mi pui mu thei lo turin silpolin te an lo kai phara chute ang chu mi pui point en lui po an tum hran lem lo ba chute ang chuarin tuna hianin ma lak mek ani hian kuanga anin khung felto ani mela hei kan pute hawin an silpolin te pon ron theple sang to a tuna chuanin hetlama hianin langwal pisila roi thuanga oma section leader ani boka tin task force member te ani boka tuna hianin enge camera valek thei vela kha alapoi em ti lai kha ala thei che lo de woni mo ti son kan hmu lo lain fel takin an lo da vek ani kan chenta Zonunsiama kum som pakuani a ni kha thlanga sang ni som ni dar ni klem ni som ko rani ti san hi tv ani na hian aron zui tu te a thian te johnny ale hun moi le fakite po motor tangin task force te na han la chuaka ama ka chuanin ani po hi an chhuak khan phal lo ani motora an lo khung char chara a ruang an song bol ve lai po khan kuang hula hin lo chou lo khoi driver te ko kha te ta hula han ding lok meru function toy te kan ni lo ka tei moi ni ya kan ri lo le kan be se lo mai in bul ha ta ka kan hal zo mi chiam chuan a min bor sana ti chuan ruam man thang thang te kan lu in hei chuak takin tur huna a pathian in aro khoi thenga chu hangin kan lo em mai ama ron ji tu a chiam te pathum le driver pahnih te chunga ko lom thu kan sei tak zet zedani ti chuan an mani a khomai lai na ta trai puina a petu chi sang te chunga to lom thu bethem local level task force chuan sei tak zedani ti chuan hun rei kan hmang lo wanga mitlom ngai le mithil phal ten kan driver tele aron ji tu te a thil pe chi sang anon pe a chu kan ananga chumi nu chuan an ni hian thate an lak puyanga ti chuan hol lama ruang kan thanga azui tu tele a driver te ro chu kan sarkar thuni tu te kan thuai na in hmun danga an kal dor ani ani hi pi he chu kan siaranga dang chuin an thadeu veka chu wangin kan hethiam mai don ni a Aizawl mi run thaten cheng sangma le tollo puan an te a pilal ma chuanin diar tial ipte chei thang chu khor pondum ularam chuang te chung ko in cheng sangma Hyderabad Mizoram ox Hyderabad Mizoram ten cheng sing khat pusilal soibung MLA cheng sang ni Mizoram discussion forum ten cheng sang khat i an pe ani tlom ngai taka adan zui awangin lom te soinan awang silani loman lo hlan sela ole ka tiang chia bukhan a thian te lal fak moi pu ma luya lo so ve sela anin ka tiang chia bukhan ni kan chia to lo mai nga han hlan de sela fak boy ani hi om pui khani a chuan a dot le tan chuan pu lal ma so ko ni lo bin so ve sela lal hun moi he na mi dan sak ve sela lo ngai ta ka thiam to rong ron zia hun har sa le thom kara to aron phasan lo bangin lo tu ko se ni ti chuan pu je chmur jam pu ya lo ding sela kan driver te Mr. M Jangai Gau Dena present lan de tonari ole kan lo ne ti chuan pu bial fu tluang a lo ding chuak sela ani hian Mr. Jagan V Dria Dena
present làm về lốc sẽ là còn là muốn các thằng ruang tất cả thằng vào Zonunsiama ruang mình làm thêm sắc vawiin anh đi phải chung ako task force zone lom thu soi anh đi le thì chuan puro lira kan council chairman le local task force kan chairman ni bok lo ding sok sela ani hian ruang phurman alam don ani tụi kan driver test riêng pakhat khan ambulance spare ole kan lo me ngak hel tak hupur tak sin kan khira voinia kan be se na le kan du na wa Zonunsiama ruang tuan tak maya pathianin min ron fuai thlen sak hi ma saberin pathian chunga lom thu an soi ani chuan hei a thian te ho te le driver ten kong la taka tangin da kar som ru chuang zet mai ron thura an ni chunga po hian lom thu kan soya chuan sarkar lama kan thu nei tu te kan force lam le he kan magistrate te a thu lang ang min buaipui na lom thu kan soi boka tin hei khotlanga task force kan thopui te min bua sai na sa hem hun te hi mi ten min thira emaw har sabna le ban boina thlen pal thei thil kan hun kan khovel boru ke na zir lam lai ni wangin kan fin khur le a chung zong zong a chuan task force a kan suai tu te le thopui te anin pek na chunga lom thu kan soya tin ven chu mi pui te task force te kan du dan le om dan tu kan ti anga thu zoma thu oi taka mun hun a mi pui te kan han bi bong ngam te hi hoi sen kan tia ven chu mi pui te ne la po lom thu kan soi ani chuan heng hun te hi lir thei dang le mi pui ten min chim lo se kan du wangin kan veng then om ai tui thiang veng te ka hem veng thang college veng le veng hui te task force kan thok pui te motor min lo dan cha sakula helaya hun poi mo kan bang don ani kan tia min siat thiam saka hei motor zong min lo dan cha saka kan loma tin heng huna wanga har sat na to lir thei dan cha ni me te po in ngai dam kan dila in chunga in safai chunga the hem local task force ten lo thu kan se ni lo me thei ngal do na chen te pathum hi beroa ora tin to chu mun chuan chon ha kamin zan in chon re ka han tu zana on tu lama an hun ma te an pan do na ni ti chuan ni che kan pun ta ang khan a phur man kha sarkar ni lovin a chung te zo kin a cheng sing khat a lom te sai nan an le zo ani ti chuan a ko hi kan zo thang ho la ti chuan chu da kam chuan a hu na program te thun la a ko sai chokin mat ki nga than mo la ma te ai kun ani ti chuan kha e han la pui le lok sel he ta he no sa ko te la hianin amialen thei turin an siam sa hamara chu chung te motan chi an da ani hian a voina tur mun lama hian to kan bo sai PPE an ha a an kelama te pon lo bun ve ka siang chunin a veng ko pinan bo sai ve a film kulangai a ma mi zawa chuanin a hriat bel ni chi to lo ma sela kan din ni la him loin a rampumin kan in hria chu wang chuan film khuna hlam chi lo hi kan khotang hianin an han tu mani
alai lama son tin isu chutna point hlat takin an lo rema he chum ko ko aya son này thằng này bốc xì là vậy nó sẽ không đủ khóc mày ra là chẳng trả tốc mày ngay này xuống cái tam po thì đàn thì nay nôn rong á thì ông ăn phê chú cần hôn tông cái này là vậy anh nôn rong lại rồi là này thì anh là chia thành tổ hết chú hian task force te le magistrate lam te point vil chun zum zela Zonunsiama ulong kami sabi ko sa kami pan santahi kini hayang kami sa asasya pagkakwa kami siya dan kailangan kita kita santa susunod na ang kami heli nampun gulungan rama intendai Manila leitar lumai tolong pun jual beramno pakin tim takin kanda sai ko le yang kita santa suje lalpan buaipui le ya se Dr. Vairengte nanti Presiden Denis nanti punya General Secretary Hyderabad Zoo Association di sana.
tuan in a